Welcome to AMA official YouTube channel. DAWVAN kai bung somnile pasarina Ziaktu Lusei Palian Ziaktu pa punte te kong aten mun lui zol buka khodang tlangwal an bindup duplain zol sangla mathung chuan an tlangwal ramu ta chan chin chuan khua alua mitin mai chuan titia an zep ol lova an tlangwal tela an thangrei ta bok ne rindan soi thiam thu chu an oi tran mek ni chuan alanga zol sang dai thung chuan sok zapau pasal thate an to thap maya an ni hian zanrei an ka ka ni ram tuk tha an tlangwal then khat zol sang le man ram chuana an lo vo te chu na takin tliam nei chungin an kholam lam zola an hota kha ni sumi thil thung rul tur chuan an pasal tha pau khu pahovin an thok chuaka silai nein anak hloma phole venian rip takin an thok chuaka ni tlailama kholam chian turten ral ven buk omna an chin chia vek to boka an man mo te chiam lem lovani suak pawa lam zolal hi alung adam theilawa Lusei pasal thaten a pasal tharam suak te tliam ne an le tir ngot kha pubalak le thi atum ro em ani a pasal tha pa khu bale sona thau chu foi chitin rengin a fuya thile dar tam tak le sal tam tak nena kir turin lim takin a thaliam ta khani lam zol lam hi an ron thang na po ala le a kong laka zan sari lai an ron thang nge nge ni zol sang lam la an chunga thil thleng tur hre hau lovin lim takin khot chunga an oma malam hun hriat lok lo na hian nun alo te nuam ber zong ani e kel khum lalina thung chuan thomala thal le a pasal tha chung kopa zun zung tur chu valo paro to ka chuan azui chuak rang le a thing khon bula chuan in nagin valo paro to ka chuan a thu hria do chu pasal tha chunga chu han zo ta to maya ani reng la taka tongkam moi hoi han man vak zong hun adu rei ve don emani pasal tha chunga po chuan ranga te chan chin chu chiang takin toy vel taksi in a hrilta a valo paro to ka po abu ve ngat ngata angai tua ve to emani arin lo dan dewa ranga te ho mun lui lama anom chu alomin a hlim ve hle maile pasal tha chunga lu nu po chuan rei deuh tak chu aladin khomonga anaw ranga wangin khuanu chunga polom thu a soi chuak helani lalin chunga zong ro han nei har viau to maya mun lui lam khwalin an ron fin meu mai sia ma chop an da po an langoi puita dai re ni valo paro to ka chuan a thu hriat chu pasal tha kap moya hril thoya ani po alimna thu ani ve hlea a kheve sang reng to mai ni zol sang lama thung chuan thangkung ateram chuak chuan kholam an pan meka an ni hian ngai tha che lo na an nei wangin an nau te po mei cheran chit pui du lo khani zuksi be seram chuak an ni a an hlot ting viau nge nge ni pum pher mun an thleng chia chu pasal tha thangkung a cho ding ta chat mai le pasal tha thangkung a hian engom tak zong hriat anei chiang ani anaw te chu thom dim tur chuan rang takin a hril ngala chu pum pher muna chuan thom dim tak chuan an ngata pasal tha te hian thilenga mo hriat theinei an nei deuh fur maya a chhor thiwa piangin an van nei pui mai thin ani pasal tha thangkung a chuan kong a chu hruain an malam rom chopan puita classic ni to in na thelle tla de po aro tran to viau maya thom dim po ngai hle reng ani pasal tha thangkung a hian anaw te zinga chuan kong a hi aring bera kai hruai po a kai hruaina sa hle thin reng ani thim noya chuan thom nei holo chuan pum phir ruam na thial mun chuan pandun ta zela chutale an maluka chuan pasal tharwal khat mur maya meilo nun te chu an muta pasal tha thangkung a chu a room deuh ngata
konga po achek tlak tlak mai an khodai mai a hian hetia zan re nga ka thu te hi an khothat na do tu te ani theilo ti chu an tha chiang hle ani thom dim tak bok chuan an to let le ta hret theta an thian ti omna lam chun pan le ta pasal tha thangkunga chuan a chiang to boka man mo ngai hle ti chu hria kholuna khan khata chuan tu khuanga ti hriat lo an tim mur mai si saza khan lam an ti mai khur thuk loi lama chuan rang takin an liama thangwal ang deuh chuan khuan lut don ta ni an man mo hle a thom dim ngai to lo chin an thlen chuan a thok hian an thove hloi hloi loma pasal tha thangkunga chuan kan man mo hle angai ni kan khoron run tumin mel malamin min chim tre pania khomi te him nei kan kutani chol man kan ni love a han ti choka tlangwalo po chuan tha cho hun ani tian hria an man mo hlom hle mai a kwal zonga kal angai biau mai sia an saphur nen an thlan na sabok nen a thang hian an thang hiam hiam to mai ni ram chin tha chiang tu te an ni boka an kal sot viau mai leng hon ar khon hun muam da velin a pelang ti a chuan aral ven buk an thleng ta a konga chuan tlangwal ho chu a han aw lau lova ral ven tlangwal te po chuan an ron chhon rang hle a pasal tha thangkunga chuan in ring tura hril ngal zatin man mo takin khot chung an pana konga zolbuk lama liam ngalula lal in lam kein kapan ngalanga ti in ari vut vut to mai heti lai hian zol sang upa te po an lo trin don meka thangkunga chuan lu handil khomoi man po ni in a re to lo lalina chuan a han lut ngal tong maya lalpa min se thiam te khai hei kan ram chhuak kan ron ho chiani a pum phi roma khuan tlangwal enga moza kan ron huwa kan thian te mo kan laina te khwa an ni karing theilo saza khan lama a thangwal zong in kanon kalta ni indin lok angai hle in ka hria thim noya kan rin mungot po an tlim mur maya an tlem hau lovania an ti chuak ta a mani in lampan tu mek upa ho po mutlu ber khai ang mai chuan an meng chiang hle mai le an rum hot loma tlangwal eng moza kel khum ko puin an liam si pasal tha kap moi le wal parok to katen an ho kha ni sia tlangwal le pasal tha te du tho awa han na te lul mai em lalpo chu arum de hoka thinrin ma thinlungin aron lo angal zata kunga in ron chiang viau siamo leido khuwa kan nei silo buan mun lamla an ron tlang don hau silova tu khuwa tak chuni mo man mo taka rorel kan ngai tlangau pa pasal tha za hlele khuang le te zuklam to ti in ading chuak ngala lalin chunga chuan avei tuak ta sek mai upa vunga chuan awahan mak ngai don vele zanlai mudre hun an nga khane chekanga kan tlangwal enge moza aramua an thang hlana minon hup an tum chumo tu khwanga ne theng chule kalai awahan ngai vele khoinge lalpa silaila kan kol nuala lo mole lo le chimi bar te ang o nu naw le upa ho hi mun hi ma da ma sapotira thang ti pa chuan avai bel a han po ve ko ko ka upa dang te po belo kon to ma se an thu dan chuan adeng na meu hek an pim ko kok mai an thurum tlang ve hle mai reilo te nuwa chuan pasal tha za reile khuang ne na po an ron lang hala thilom dan an senil dol to bok ne an ron sa ve ngal hle ani lal in an lu chuan zol buk lamero thom lian tham alom lo hei pasal tha thang kunga du dan ani a lal ro rel lo ngai chang re turin kong kha cha reng kha ni mel malamin an khoi an ron thi thlai reng to ti an ring ani pasal tha khuang ri ra chuan lalpa hei eng tia chet lak tun nge ni ang I thu kan nga ke atu khwa chuni moti in thut mun an rem nga la lalngura chuan o a han thiana atu khwa ti lam kan thelova ral bo dan chu in thutluk na kan nga ke hei pasal tha thang ko nga hi a hmuna mutu nia ani hian a chiang berang a thaber tu le kan din chan theidan tur ber khan man mo tak sin han ho don teu khai hun kan nga lem lo ni na lang in ral rel dan kan thlopang an ti choka a se chil deuh chu chuan a thin lung na ruk zia chu tilang chiang hle ani
upa man thanga chuan handrel thoi tak te u hei in bula kan lo ngai chang renge ti in aron tui ni ve thoi boka chuta Pasaltha thangkunga chuan a thil mu dan chu a soi chole ta zung zunga mel malam nia hriate an tam zia chu soi chiang hle ni tin kong ate zolbuk lama atir to thule lo phu sari lo tura ti dan te chu a soi thleng ta boka a soi zo nu chuan an ngoi thapa Pasaltha zalei chu ron trong chuak ngalin a hun taka khwanun atir cheu ni tu khwang en ni don vung vung man kan ni lo kan khomit tan kan che tangai ni a to te po chlo ni se kan thian te an ni lo te chiang to boka zanlai ar khwan an ngak don ni na lang pumpi roma anom chuan hriang peng thuama ho khat ka hovin kan lo omanga kan ron chuat tlangang tel hong mola atam zokin in lo dang don ani ral ven buk lom le kho chung an tlang lo nan thei top kan chuat don nia silai hi fung en zat nge kan kolang o aron ti chuak ta an chiar ngel poin fung som ai bak an kol tat lo atam zok Pasaltha kap moi le anauten an hum chuak mek mai sia an boi hle ani man mo tak chuan an in sem dar china Pasaltha zale te hian mel mat nung lama tangin an ron doranga Pasaltha khuang lian le thangkung aten kho chung lo lut tur te an lo dang don ani an ral thom kong nem ber chu muzuk fei ani mek mai si mel malamin silai fung en zat nge an nei an the si lo Pasaltha te po an thove hok hok mai ni tlangwal then katin nu naute khur pui korlama lo tlan pui ri se an tia chu po thom nei lo thiang berin kal pui se an lati fo ni lalle upa te po khur pui lama chuan lo tom veri se ti in an rela ma se an ni chuan an lo tum lo hle mai atul chuan tranral rai an du zo ka ni Pasaltha te chu zol buk lama chuan an chukta a an ro rel an soi zung zunga Pasaltha zale ho te chu an chuak ta hala thoman di min nu nau ti thlabar an hlau ri hle mai heti lai mek hian Pasaltha pau khu pale suan te ho chuan zol sang khwa man mo hau lo le vim khur tak sin an ron pan be mek poka silai po fung som chuang ron tho chhuwa puin an ron thok ri ple a zol sang khwa chu hal dara saltam tak khon an tum ro hle ani chhun lama kholam thir kha an du to ka zol sang khwa chu hup mai thein an ring het boka an zam lo hlom hle mai khomi pui mutui lai bera kho chung lua khowar fel hun chuan lak man nge an tumani an silai endikin malam an pan le tanta mun hlui lama thung chuan khol bon tur an lania tlangwalo po an phur hle mai mau puak lal papa ri vunga po zol buk lama athu ve rana sangkunga po chu sang lian tin chuan DAWVAN bul lama chuan an thu lama te ko nga chu walu pa chuan an ko chuaka heti lai hian tlang bela po chuan in sum harati hle to a amma ero chu anau te zinga la in bon velo an lo om yel mai si tin an thiam pui pa hi ania an khe ka ni ti a rero ve ran mai thut muna alo tang ve em rongot reni te ko nga chuan tlangwal pakhat a bon le a chu po chu an nei le mai poka chumen hu chuan tlang bela aron ding chuak ve ta tlang bela hi ruwa khau zat le thrui nga ti riat takani a ko nge pek rat maya adar phar a hlai thale poka hanen mai po chuan thrui anga le ti a riat the nge nge ni boka tlom tu chu tlom let nge atum ru hle maya walo pa bula chuan an ding du na mei po an vur bel na sale mai tu mai po chuan mo mai an tum hau lo ni tlang bela le chal renga te ko nga tia an ko chu anin man ta chat mai unaw akara kum thum vel tla hi anang ber ome tlang bela chu alor zu mai renga chuta walu pa chuan khaile an ti chuan an tang du hle mai te ko nga po avoi tor the hi ani tlang bela rin ai tak chuan te ko nga chuan tharui alo nga de maya tin te ko nga hi arang be hle poka tlang bela che dan a khal zat chat the ni tharui an nga dun poka anan tang tak tak chula zol bok chu angin loi mai sang ko nga po a thut muna lo tang ve hle maya ri vunga po a chuti ve tho tang dun takan ni pumruwa chuan tlang bela alian zok tai maya
mà sẽ tha an nei dunin an dai rei don ti chulang reng mai fu klian jok tlang bela chuan tha an tho tak taka chuta le chiang je thian te konga chu a phoi ta vok mai le zolbuk thongpo thata kani te konga chuan thasuya akhan lo ti ria ti dan dang zon angai ti chiang le ta nui sung chung hian khai kati do ta kazir bel dona wang ve an ti choka henguna tak hian he kan chal renga fin hi alang thin thonin a anan tran le ta te konga chuan akut la kolin tlang bela mong akom sakta zo mai le chu zat chu a thok thapian donin alang tlang bela rin lo takin te konga a cheta mai si a ip zuka a tha tha lai tak chu a phoi ve ta vok mai le chu tianga rang taka te kongan tlang bela phoi ta mai chu mak te hlo hle maya zolbuk chunga chuan khowang aron kalta moti mai tur hi ni sang rina chu aron ho ho ta thoya chumin hu chuan tlangwal ho po anon thum ve da tanta tlang bela mi poison zen lo chu chuti maya kang chu a khomi ta chon mak an te hle maya an ka a thawat thok lu tang ti hlom khop chuan an ang phuang mai ni tlang bela la alai na ngang mai te kong chu zolbuk bang den nan man tum ru hle maya chutiang tur chuan a rilu po siam tanta rei po thok lo chuan tlang bela chuan te kong chu aman le ta chat maya te kong po chuan phim khur le angai ti hre thiamin a in veng tantaran mai lo ne che lo ma se sanga bon ve huna tlemen atha lo ti zoi sakmana ti chu a be seina ni tho thumna anan transit jong an tang dun ta hle maya tlang bela le te kong po athan hian an thang huam huam to mai classic lai mani se avot anan ti to hau lo zolbuk chote po aton phei tok tok to mai thasui an nga dun hle maya te kong ala ain veng thiam em to mai si nen tlang bela la thasui le thiam thil nga tak alo ni si len anin nor ton hle maya ma se pum ro lian jok le thatharna na chu a fein adai rei ta zoka tlang bela chuan te konga chu a phoi le ta voka ma se zolbuk bang den nan em chuan a mang bik ta lo tlangwal ho thoma thale ta ham kher mai tlang bela la a hoi kwal deuh wa maya te konga chuan a pon ven han siam that pa chuan sanga i hun vele a han ti deuh sapa sanga po din ve mai an tum chu bang thlang lam kilometang chuan khoi nge kan mau pok bon chak chu kan bon ve do na nge o thum deuh belbul chuan ron ti suak ta me enga mel anan mu chu mun tui tlangwal lai ku nga lo ni a Palian in thasuyanga le ang ti po han en reng po chuan a hriata valu pa chuan ole kan ko bon chak lai ku nga din ve hune an ti suak ve ta poka lai ku ka tlang bela chu an ding dun ta anin tia kher mai hanen mai chuan ne tu zok turin thiam har ta hle mai le lai ku nga chuan a puan a han beng thate te a tlang bela ne chuan anin pom ta chat mai chuta le valu pa chuan khaile a han tia in ring dun tak an ni bultan na nia an tang dun kher mai tlangwalo thom la chu a tha em kopa ko nga bin ro ko nga di mau su ti te chu ari khian ari noi mai lalin lam po chuan zolbuk thom chon re chiang khop mai tlang bela chuan a chai mek chu mi satli ani lo ti ria a in veng ve hle mai lai ku ngala thathar ti taka a che thei phian maya tlang bela chu a in veng char ti alang mai renga te ko ngala pek chuan o nga ge mo min phoi ma khan ilo bon jok lo le ati chuak khela an ban munom don te lu mai em in kher in dai kal le in sir kluk pui de chu an tum ve ve a mun po an du zau tial tiela tlangwalo nai deuh te po an tol ta tial mai le lai kunga chuan tlang bela ta hrui nei je chu a hre ve rana a tha thlalai chang rana ni ani la in tha han thla chian ni lo ti a hre chiang le mai si lai kunga chuan hunrem changa muta arang zet chon tlang bela chu phoi ta vok maya monglui tlangwal lom butok chu a khek khian an khek thei hial mai zolbuk bang ta chu an deng por pop thei ni tlang bela po ading nui sung maya a bon mek hi sir klok pui atom ro hle mai khwal bon mai po adu rum hiala an tlang dung an le tura tong tlat lova
ni chin maya among kom tu khan a phoi thei ani mai khani tuna zong mi pahnih lai an phoi ta chu tan thil za thlak tak ani thaw ni na anan tan le che chu ari khian an ri dun bial mela an thlan tui po afar hian afar fap fapa an hu dun zui to mai tlang bela tum dan chu lai kunga chuan alo khal man zel mai le zolbuk po angin hian angin loi mai tran an halan dun tak taka anin nor chok ani ber mai in phoi thei anom ri lo thiamin chen pum khat chok yanang ber mai ma se chak jok an omangai meu mai si lai kunga chu tlang bela chuan phoi atum viau thin takna a sai lo lal sut pui ang main anget chur mai si atlom la chu adul vunte thram tel sakin tran ahan la tak taka anin din tawak lo lai kunga po chuan atun puipa che dan zel chuan a che ve miela atha ahan tho tak chule tlang bela chuan alo khan hau lo mai lai kunga chuan ne so takin tlang bela chu phoi le tawoka chu ta po ngat thadu ta hau lo an ne hle ti alan tir chiang hle mai tlang bela po azak ve hle maya chu ta me uzong valupa chuan ati top ta thutmun an pan lai chuan valupa chuan heti hian thua soi zui ta ole kan pi pu nu na ta mi khol bon hi kan ti ngai thina ni tu khwa po ni la khoi khwa po vakali la khol bon hi in pon re in u naw na ani ti hriat reng tur tin tu tlangwal ma in thinrima an langai lova heng thinrima lo lanom chuan zolbuk loi tlak an ni lo tlangwal in fiam na ni a kan la kalpui zelang kan la chom nung zel pokang chuti rualin kan buan to telan hian in nelna in u naw na kara a thleng ngai turani zanina tan chuan kan du to kang kan tlangwal te khan kan khwal te tan hian in puan ka han the chokula tui takin umotong u khai a han ti chok ta a mun lui valupa nge thu han tlang kom dan po thiam hle ani tlangwal ho chuan an puan te chu an ron the chok ta sap loma mut zai an rel ta a leng hon ar khona arei to boka tlangwal ho po thu oi takin an mutang hala mau puak lampo an kal chau de bok nen an nar ma hle mai sang kunga chu enga model takhian amol tlat maya amu chu amu hil thei ta reng lo mai zan rei tela a har tel mai ni kholam angai to viau maya anute apudara te amit thla aron lang thara ngai thato ma chuan atuam hian atuam mep mai ni zanlai ar kho na po chuan alamu hil thei hau lo mai zung tur chuan a tho chuak ta zolbuk tola din lai chuan thom ron amin nunglam chu sanga chuan han hoya apum ro chu te ko nga ni ti a the ngal mai te ko nga chuan sanga engti ziang emani kholam ka ngai tur riau maya zanin chu kamu thei me lo mai amak hle mai kan kholam tlangwal engemaw za kan rammu khani sia ka ngai zuan tha thei hau lova aron ti chuak vele ta sanga po thoka ma se niam tu zoka tanangai ti shein e khai ngai to du su eng an ti big nang tin kan bon mun lam le athurol pui khuate an tlang la hau lawang ti take ma chuan do le khuwa kan le nem kel khum khuwa pui mai la kan kholam hian tu mit ma kan ti mem karing lo tiro iwa mule to zokang ati ve ta te ko nga chuan ani hei eng tin nge kanom zel dan tur hi eng tik thlenge he khuwa hian kanom don eng po ti donila kan malam hun tur eng po ni se kan kholama vakir le photi thaka wa han ti em ati chuak ta chu tak chu sang ngai dan ani ve tho mai ma se han ti tina hun an nei ta bik si lawani sanga chuan jing fima lalbula kan la soidonia tuna zong an thun hoya om kan ni resia ati ve ta sanga hian la ruma hi ka patin ala soimi lawani dik tak chuan kha chen panela vina oma adin mun hi akhir ve viau thawani ril ru kap tu nei ran chung chuan zolbuk bo bel chu an bo liam dun le ta zanlai ar khon hun ania zol sang lama thung chuan pasaltha zale te chuan hriang peng atang chuan mel malam an man ni pel mek tu te chu an thira an thanem le mai tel hong bol lo dang tu te bul an thlen ma chuan thalo thla an tum lova
tin mel malam chu nung lama tanga hup tur ani bok nen an liam fel nu chuan thom dim takin an jui chho ve ta a pasal tha za le chuan tlangwa lo chu a han sem tran ta khuang len ta hovin thal an thla vele an nilamin silai an humang ang an ti pokang a ve keng hovin ve an kho chuak ve don ani mel malam chuan tel hong mol chuan panta zela pasal tha thangkunga ri kham chin chu pa kho pate chuan an ron thleng ta chu vele pasal tha thangkunga chu a room ngata silai chu ti puak ta dura midang po chuan an ti puak ve ta hloma rin lo lu tuka silai puak chu mel malam chuan mak an van te telul mai em ma roi tu suana chu atol dora nun na reng anei to lo midang po an hlutan wala chu vele nunglam tang chuan silai aron puak vele ta chu ta zet chuan suak zapa wa tlangwal te chu an tal boi tran te der mai pau kho pa chuan anaw te aw khom tura an nilam hian thal han thana tur lampo an hремai bik lo chu ti lai tak chuan aron ri fo fo a mel malam chuan fe chu an dong ta fur mai mangang out hom chuan tel hong mol chu akhata mel malam la an boi ta tak zet mai hual be an ni ti an en hrethiama pau kho parol la an re chiang tuk bik silo an du nalam hoi hoi chuan silai an ti puak ta chu hun tur chu zol sang lam chuan an lo hreloka thing an lo phen thap ria silai hu mek ten an lo so vele char char thunga mel malam silai puak thom are ta tia chuan ngai ang che chuan zol sang lam chuan silai an ti puak le ta pasal tha za le thuang chuan silai ti puak zo piang chuan om mun an son ngal zela muzuk feilo hum te chuan an kho zui ngal boka silai an ti po zo nu che chuan ring fia ta khen pasal tha za le chuan tuna an ti chuak ta zol sang tlangwal te chuan milulak chem humin mel ma te lam pan chuan an tlan chuak ta hum hum mai pa khu pa chuan silai aso zo man don lo ti chu hria van war chu arin ani mai si rang tak chuan an chem pui phor turin a aw ve ta tur tura hup tum tu zok chu hup ani ta si chuti rolin suak zapa wale tlangwal te hi an la thanem hle thung pasal tha za le chuan milulak chem hum nget sau chungin melma silai so mek te kara atlan lu ta ari khian ari boy boy mai anung zui tu tlangwal te po chuan ron hal zatin an ron ri ve hal chot chot loma pasal tha thangkung ate an lo boy ru hle thung a chan po thim ala cha si mel malam le an ma ni tlangwal an sasang lawang te a hlau hle ani pasal tha za le hian mel ma te hi ton tlanga an kholam pana din le atumani khatisa an ka thluka milulak chem nena an tan tlang bok chuan mel malam hi an tamlu tuk thei to bik lawang khowaruna chuan du tokin an tal thei don ti hriani chuti rolin pasal tha khuang rian te po chuan pasal tha za hlei te chu an lo hlo thon pui hle mai ma se silai fung kol tam zok ani meu mai si mel malam he khoka siam chuan du dana ni rin lo tak maya nunglama tanga pasal tha rol khat ron tlan thut chuan pa khupanaw te chu ati boy ve hle mai aron tlan ma saber la chuan aron te hek viak mai si anin rem thain anin siam rem man me olovani ma se nunglama tanga ron tlan te chu an lo ma chon ve man tatlat mai le tel hong mol thom chu angai nom hak lo lusei tong le lusei tong mang ve lo ho po aria thian an riata por tak taka awle nat tua room re aring lom hle mai pasal tha zaleya atlan tlang theina a him kim bi klat lo asilai nung pok lo se jong an nung lam chu angai tu om ve hle nge yang silai ngur aro man chola man tlak nge yang an nunga tlang waron tlan po panga chia an ron tlan thleng theya abak jong chuan an khota nun an tlan ta pasal tha thangkung te chuan an silai an ti puak vele ta chu vele pasal tha zaleite mun hima an tlan lu thunga a thok hian an thok hom to mai mel malampon an ron chang let ma to kher maya an thom chu khochung lam tang chuan a chiang le to ni langura po ral ven buk lama a om to nge nge a thindim tak chuan silai po na lam chu a thira chiang taka mu thei ero anei tlem le thung kho chu war to in leilung lang to se ti hle a ma se hun bi hi du dan ngota
herdang lam thei ni meu hek lo le Pasaltha thangkunga chuan anau te achet chhuapui vele ta ani ho hian silai fung an kol ngem deuh bera chuti chung chuan bidang po chuan an silai an so zui ve ngala pau khupa chuan tanmun siam thatangai ti re chiang hle mai Lusei ho ma tloma tumbik lo an tlangwal te chu tot atol pui leka a fui mol bola silai so in tel hong bola zol sang wal te chu an ka vele tanta khovar po anai ta hle mai man mo ngai ti re chiang hle a Pasaltha suanala an chang ta si naw sang chu an nu ron dol turin atin hala silai fung tam jok kol tu an lani tlat maya an tan zong klem chon hadam thlak teu chuti rolin zol sang lam hi engzat nge an ni chia a hriat bik lo na chuan ati kol kham ve viau tho mai pau khup chuan heti hian zol sang lamin an panti alo shelok tlat mai hi mak ati deuh viau maya me khula an chu hau si lo an tlangwal te chu fuin malam chu pan pui le ta zol sang lam chuan buzuk feipo an kol klem to le a khua awar fel phei chuan an chana chaw jok thei tlat to ti an thria chu Pasaltha te chuan an thevera mai si hun lo nei deuh se chuan indin lok veu thei tur hi ni Pasaltha khuang ne chuan thing ban puam tiat ai te deuh chu a han fit mok moka a zum tambial mial mai chung ero renangai ho lawang tlangwal dang te po chuan thin hoi chuan Pasaltha khuang le tiang che chuan an ti ve loma chutia zol sang lamin thing an sa ta so mai le thiam taka anin phen te chu pau khup te chuan mak an ti hle maya pau khup chuan anaw te chu aron tlan pui ta chu vele zol sang lam chuan an thing tuai zum chu an kho chuak ta tak taka suak zapau tlangwal te po an hekle ta hok mai le ma se thindim na nen ron tlan an ni a thim tham lan hekle pau khup le tlangwal le mo za chu an tan tlang ta tlat mai Pasaltha thangkunga chuan che he kholomat tlang an tlat mai khuanga zablet te honen khan wat teu nunglam khu kan lo danga ti chuak ta chu vele Pasaltha khuang ne te porang takin an tlan chuak ngala mel malam chuan an silai chu tumlem le lovin an ron ti puak na fule poi hole ro om lem lo pau khup chuan anaw te fuin man mo turin atu tur lama an man mo tlang lom kher mai Pasaltha khuang ne chuan ding bevin mel ma te chuan kap ta abula tlangwal te po chuan an kap ve ta thim hnuya indin ka ania poiru tuk song a hol thei meu lo ni an kholam mel ma tlang te chuan an mirulak chem humin aw chungin an tlan ve ta heti lai hian ral ven buk lama om te chu anin lo inding hle maya amma ero chu silai fung an kol klem tuk bol mai chu an boi na chuni ta mel malam an ron tlan ma sa ti a hria khana chuan an lo chang ta langura chuan tuma khot chung lama tlang tir tum lo tur thei top tak mai han chuang o han ti choka heti lai takhian pau khup chuan anaw te chu atlan dak tir tat mai le chu zong kho en lai po hupurom thamani reilote han ding chu ral ven buk tangin silai aron pok ta pau khup anaw te pali lai mai chu leidaya an tule ta thor mai an ni po chuan rang takin ral ven buk lam chu an sai ve ngala khovar ahlate chiam to lo khua han var se tlem chuan a zia dewang chumale Pasaltha khuang ne te po an ron nai ve hle to a pau khup ate ho an ron hol ve le ta ma se ti lai tak chuan anaw sang ate ho chu an ron tan tang ve le thei tlat mai si zol sang kholama chuan an chan a chaw tan don ni na lang tlat mai le ole kha zong kha tun tumata na kanon da thei te chu ani le ta e